kan mi chung chuang pa fakom tak pa thatak mai patlo mai ta ni thil pa kan zot lo ngai mi an chan sak te se nula le tlangwal ram kal du khe nge laum du kha inti paril hom dor inti pala lo ti ri si kha chi pui tom trong gam sa thia lo ro pui lu tu ga kan lo nge ma mi chang kham hun lo ma hi lo ting an in ti khop maya in hei an phur tho khop me kan phur ve vil to sin hi chung kwa in be se na sang ta khe chang kha hi kan ne a ti a chuan hei ka min lo in sak ve te an ti hi kan han ena a lo tharang maya hi kan chung kwa din chu na tur niin kan khe ve tlat hei kan phur riau to min ti phur riau to hei hian han ra ta se nge ni kan in po hi RCC in kan din chho thei pha tu ra kan ngai an te hei an phur khop me pi ma mi hei puar lal than moi then nu chẳng khăm mun lu sia ma ne ara lain kan nang lo wa ara don tan ne pui chu pui ve reng mai tin helai mar cha kung po hian sung ko chu min chom te lo tha khop mai puma chong ate pima mi hian chung kwa hi hetiang hai nin to delila enge har sat na chuang ate adik don khoping se na tan chung ko i khop chu hei tan hian anin bulte a hei anin kota an thar reng me a hei ten hunai na lo be tlau thin ne ma hei ta hin po kan tilanga hi thlai mun kan siam atanga kan la kan hi han te hei kar po chang kang an al khop mai kan thlai thar chu atanga kan nei liu ni an te lo tling chu ti lo thei lo wang nge tiang thlai siam a chuan mi dang in han khe bem ti kha kan sei dua thai siam atanga enge heti lir thei tiang khopa tha nei thei hi mi dang in khe bem ti kha kan sei dua chon hei heta kha mai khan lo wa heta hen bike an la tel bok ani hi car ai chuan an nei ma sa he pon thai siam atanga an huan thai thar chu atanga an nei ania an fakomen lo tling reng an ni ai han lo tling chuang hi ki tak phei chon ka hremeu lo ni chon tuna kha chang kha hei hian RCC din chho anin be si le me ka hei a that po tha chho khop me thlai hi en kol dan an thiam aniang nge a ching ve te du te no mani chuan a zo thei reng ti kha kan sei tel bok ndro hei tuna in hei rot po eng muzat tin an stok to ni hi hian huan tlai thar chu tang liu lewa an la kan hi hei trong kam mai chu ni lo atakin hei kan hu chho tan reng mai hei an nge an thil lo tum hei atakin na lang chho tan reng mai ro teng mu za thei kuin ta leng mu za cheng nuai tel man hei an lo da reng to mai hei hi car te bike te an nei nuwa te in RCC din chhowan han tum ai nei hi am bul than le to na ni
còn tiền thải yang mu zat tu na hian hei in bula mai ni lo rama hian balham hun te zong tra hun te turu deuh men nei len ni danga ram changa nge la en la kal kan tum do ne an huan o an huan lama chong kal kan tum do ne trong kam an soi satlia mai lo ve hei takin hei ta hen thing zai nge ruwa in nge anan lo nan chi an hon lo nan tin silpolinen lo tu ma tan thing zai mu sa tan stroke to bokoni bat ai chili ani mar cha chi adang dai khop mai kan lo mu mai hei hi pi ma mi puar lal than moi thian nu mar cha chin tho ni hei anin kot ani hei hei po hi mun la taka tanga nge achi hi cha chu tho ni don chu anan soi mang khan hei ni kuma khan nge ana chang kan lo thlowa ara tur lai ka muwa hei tuna chuan ni kum ai chuan ala ra nep deuh hleka tian tiang marcha hi o savamit angani ante tiang marcha hi la mu lo tan hrim po adang da ye mai kan han chiang dum kan han lang kan han til lan kan han tumanga mấy lâu lẽ mày hết rồi hey hết à nghe anh thầy thar số trong nghe car te bike te hạt tiếng rốt tắm tắc te anh lấy tổ mấy bạc hey thầy phim phim mà hi anh lâu thì cool na samaya hey dragon free po là hiền ra đuôi bên mày chalu tuk mai hei ta hen tu na hen hei ara tran le to chuan hei thing kung mai mo ka lo te an ti dai hlim na mai tu ra mo ka te in bul ar chang ko ma lo ni ar chang kom chu dam doi thatak taka nge an lo mang thina tin an ai theya chom he ani boka hei ta hei tiếng thế bội thị với cái này chẳng còn tiếng in ăn lẩu chiên này mấy lẩu khóc mày hei vì mà mình thì nghe ăn cùng mà lật lẹ mọi tuổi mà ăn lâu là nó sẽ lé mày lọt linh ta cái này hei mi tlom ngai do men ni leng hala arem changa chuan an ma ni hi enge an har chuan pakhatan nei na lian deuh han soi ri ka duwa arem changa chuan hei kalkonga tei wale kho thenom ti vel te mo khatiang vela kal du inom chuan an kal ve rem changa enge an full lo ni chuan an kar hian an kar a hen a chuan ve thei reng ani ti kha anin hong reng ani ti kha kan sei du an fakom khop mai fakla kan nia tiang hi mani chung kwa thol du po midang kal ve rem chang enge du inom bem ti tung mi alova mani chung a ru kha phit ngal rongot mai chi hi kan sei tur anom nuala chumi lai chuan an ni chung kwa chu enge khatiang vela khan kan full lo a sit te full lo ani lem lo chuan tiang kho thenom chia that vela te pon yang kal ve du rem chang anom chuan enge tiang tan hin alom kan nei tingat mai an nia an fakum khop mai an sei ri tla ka ni
soi phua kan han soi nan le ni ro se chuan hei ar chang kom chu kan han tilang chiang lenga hi ngai ni chom me ni bok dam doi thatak ni bok ani chu an lo be na sa an fakom me motor li the bike car an nei mai ba RCC din turin thing zai ngam sa da rot noi tel man an lo sok le der to mai imami puarlal san moi then nu to bi sau hey anin kota tulsi an lo chinga hi nau pang thitlang om na tan thalu tuk mai ni a khai nge nau pang nei thitlang om nei nom chuan an dil ula an rem ti mai the ni mi thil phal le tlomai deuh men ni chuan hei an lo be na sa chi rang hei kan khiat phak lo an lo ma na sa an fakom khop mai he lai ti hen tulsi chu an lo la chinga he lai hen vau be chi dang dai deuh mai phai atanga asam ami chu asam ram atanga an cha chua apare chi ta hian an lo ching bok ani an lo man sa an fakom khop mai chu dam doi chi rang tel an ni hian dam doi atel na wang sim ma nge ching boi thla deuh chung po hun rem lu tu lem lo chung po mi thlang hi kha man ngala ching sam an ni a ma mo tak in nam chuan han dil ma ula nge he lai tulsi te hi ma mo tak dam doi a ma mo tak in nam chuan an lo an phal mai the ni ti kha kan an sei le ni ro se aloe vera thing nan lo chinga hi kang dam doi a thalut tuk mai ni a ke pon ka mang to a dai song me kan han noi tir chuan a chung hen nang nai yang do hinom ve a tui da wa han ul tlia hian tui lo chuka ke pon ka mang ve to a ting chi hi aloe vera hi a dai song ma la thakop mai tin apun zel tur po a vengin karinga hei tiang thlang mai hian lo chinga nge ha ti lan se ne nu hei sam tok bok bon te an tam te e purun te na samai le fakom khop mai so te pui mi ne he puar thakop mai hei pibir moi inge ni o hei vi si tram te to blon hai to malak ei ton na tur malak an te ta hian mai an hun hi siam tai la te hei mai an hun na lo siama ma chong ka phur chho ve to riau se phuram chho to riau sin mu lo en pui te amar chu hei han lo thling ngal mai tur chu ni lo min ha tam phei chun hei in khote ruai vak chu ang non lo kho mai kum han thar se ma lak thade chi mi ne o te ka te hi ti hi ne he eng fur ma chuan he ta be loi mun hi o he chu alo thave riu a fur be loi ma se ara tlai deuh don nge ni hei tuna chuan ra mi ta chu ra nual to an seng viu to he ta hen o mai te po hei lo par to hei ka phur tho riam ka mai te po par to a te hei rem chang ma saber kan lo kal do nia ka te hei kan han channel lampang
đã sắc tới căn hẳn tôm mà tiền cả phú thâu về riếu to anh ya chị nè mà xe hè phú đều mà về tới phố điện thiêng hẳn lộ tính hậu sắc nó thăm em chua lên này là vắng cái gì đó vào mà lạc thằng lại đâu chung ai lẩu mò cái gì tất này thì mấy chuồn thì hẳn lộ tính mấy mel chỗ lên này lẩu đâu anh cái gì rồi là thì giống thế này mấy phù về mà đâu anh lẩu mò cái gì một tuổi mau tắc tuổi này tiếng mau tắc tuổi này về scooty thì nung thiêm to này tôiรู้ต่อครบใหม่tiền thì scooty thì nung thiêm to này hắn nghe ý khảo thiêm mới cái đấy cái nó thiêm nó làm thịt lát mẹ thật đó này thì nung thiêm thế bây giờ lâu rồi cái gì này đi rồi mới thản nè này lâu rồi cái potato rồi potato potato rồi lệ cái phone hen rồi hay mình xóa lên này là thịt bơi một cái hàng xây lệ lúc này mình chắp bố tới hiện hình tiền thầy là va nghe lẽ mà ông thầy khốt lăng đình hồn sang đâu anh đi vắng nghe anh in thì chiết lộc mẹ là niệm hụt chuan in thì thà ông thầy mày mà chú aru cái in ersi tiếng thì aru cái in hết hậu chú nghe pathian một tắc lâu Polain palok về đúng không nghe lệ kha dứt sang MMC lâu tiếng này ông đủ khóc mà nghe chapau hiểu biết được in anh tiền thì là va mi thà tê hiện chuan chapau bộ mil xuống lâu nay anh thật này hiện đã đổ thấy sum ở vàng nghe liang hậu giả thì anh nhìn nó lại ông mà tôi chapau cho nên tiền thì lâu sum thì các anh hẳn xây đùa chuan cái nula senior chúng sang hẳn xây lúc là nula senior thì nghe mela chebe sum vanga mel chebe sum vanga senior tam tak no ma tam tak chu mel chebak lo try tu ponga eve ma se ai tha tia be se na ni renga vanga nge la leng te po tam tak om theng ti se ruwa chuan nula tam tak chuan han tle rol phata nge tiếng trai ngắt tù và ina nghe in trai thuộc cái tiếng họ thấy bốc nghe qua hôi thui lem lầu hey thiếu bạc cái sự đủ miang lầu in này hiền ông ạ ha ba ngày ta cái này mà về em mà về anh pha được bỏ cho nó roll ban lâu này anh bùi linh xua mà sẽ khác anh lắc anh hù dấu nghe tí nó khác anh thấy ngầm thì khác cần sửa đũa xuân cần ra mà nula lệ trăng val là ni milar tak mel po tha nula soi tur tam tak na ma kha senior ve to tak kha an lak lo ni thingam ti kha kan soi le du boka so when lak ti kha
nupui pasal nei mat kha ni kher lo ti kha kanan sei than ro se chuan mi chapo le mi chapo hen in ter thei lo sung sung ti kan sei du ni chu kan sei than ro se enge lekha zir sang lo pole in pal lok ve chu a to pa hian fel biu in lo ma chu mol ruk nan nei ti kha kan sei du kan sei ni ro se